tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu Bible tan hun hon sakin then thumna ti Mongolia rama bol patsuka Chanchin ani he Chanchin hi boltan Mongolia muna university ya saptong zirtura asual fat na atanga intran ani aphir pui unaw nu hne na saptong le pathian chungchang ama zirtir tu te ne na inmel hria tir turin angena an hne na tanga saptong zira atulani chuan Mongolia chuan Christian na hian mun anei lo ani ti hrilfia te thlengin atum ani America mi te chu biak ina inkhom lovin an ina inkhom na pindana an inkhom maya bol da chu aphir pui unaw nu ne na Mongolia khopui ulan batara an inkhom na ina anron kal chuan that takin an lo dong songa bol ta tan chuan thil thleng dang lam ani chiang hle mi somni vel chu chuata chuan abiala thu in labua mi hla an sa a an hla thu te chu bol ta tan chuan amak hle maya ashil hain anuite azadeu boka aril ru in hosana anti hi eng anti nange o beram chungchang te enga tinge an sakle ati a anui za thup nan hlabu chuan amai a hlia la an sak zo nu chuan America mi te chuan Sabbath school chu an kai hruaya lal Nebuchadnezzar mumang Daniel bung ni na mi kha an soya bol ta chuan ngai nom ati em maya zona po tam tak anaya ma se angoi ri ta zoka ti chuan America mi pakhat chuan thu cha toy asoya athu soi engma chu bol ta chuan a hre thiam lo thu hril tu chuan thu puan bua lim ti chungchang kha asoya bol ta chuan a hre thiam hau lo thu hril tu chuan isua lo kirle tur thu asoi boka bol ta chuan khoya nge akal le enga tinge alo kirle angai o ti in angai to a cho chun ei khama chuan ina in khom pol ho te chu no pangte ne na kut them na thil ti turin fasha ina ankala khami zana bolta ina akirle chuan ahlim tariau maya nihlim om tak ania no pangte tranpui chu nuam ati hlebok America mi te hi hun tha ka siam sak turani atiril ruwa an ngai dan te chu ngai thaila a tha ang ati a ngaklel takin sabat le pek chu anga ka sabat thu soi zo chuan America mi te nen chuan thu in an thu soi angai thla a athil hria chu alo zir thin te nen chuan adanglam kher mai America mi te chuan Bible Kevin Genesis bua thil siam Chanchin chu an han soya bol ta chuan ngai nom ati hle mai no pang ani lain Mongolia ho pi pu te sa kho zertir tu hena kumni azir to a ma se azirtir tu khan nunna lo chhona bul hi asoi fia thailo zirtir tu chuan vaivut alo om khoma leilung alo pian dan thon thu chu ashila ma se a thon thu chuan tui boruak le thil nungte anlo om dan asoi fia lo chung thila zona chuan zirtir tu chuan channa anei lo ma se Bible chuan chung zong channa fia tak chu anei si ani bol ta chuan zona tam tak aneya anni chu a han zo tranta a America mi missionary te chuan Bible atangin azona chu an changa Russia mi te trong athiam ti a hria chuan Russia mi te Bible chu an petabok khati hun lai khan Mongolia mi te trongin thuthlung tharbu chau a oma ma se Russia mi te Bible nen chuan bol ta chuan pathian thupum pui chu a chiar theita ani biak ina a inkhom tum thumna chuan missionary pakhat chuan thuthlung lui thon thu te hi no pang samul pon moi nen enga nge izirtir lawang ni ati a bol ta chu a thong hle mai mi tu hne na ma Bible zirtir turin tling a intilo missionary chuan ti chin turin a fuya kal top mai ro ati a chu chona chuan bol ta chu ati phura ti chuan apom ta a chumi kar chuan Russia trong thuthlung hluibu chu uluk takin achiara Mongolia tongin north alazel boka zirtop nia chuan missionary te ina chuan kalin atuka amandu tur samul puan te chu athlang chuaka sabat nia chuan thuthlung hlui thon thu te chu Mongolia tongin in khom na ina tui taka ngai thlatu te nena chuan ashila ina chuan bol ta chuan Bible chu achhiar zui zela
azo na zong chana te chu amutabok pathian le ram huai chu atak ani ti asheta a Genesis bung thuma chuan setena chu rule anga in bol dang lamin khovela suale thina aron thlenta ti te achiara Genesis bung thumna vek chuan mishing te chan damna ruwa man pathianin apuang ani ti te achiar boka chuta tang chuan thina hi atop na aniloti azir chuaka isuaring tu te chuan chatuan nunna an nei don ti tenen zona bung thum chang sompuruga chuan pathianin khovel a mangai ema ti chuan afapamal nei chun ape a ama ring to phot chu an boral lova chatuan nun an nei jok nan ti te achiar boka athin lung chu isuan hne na ahlanta ani voina hian bol ta chu Mongolia a Adventist ko tran shruai tu ani a Mongolia mi Adventist pastor masaber ni na mai pialama Mongolia mi pastor nem nge masak ber ni na danglam tak mai aneya sap tong po athiam nal lebok Bible a hian min siam tu mangai pathian chanchin le kan sual nuwa min chan chuak tura local chanchin chu kan zir chuak ani chu tun ma a min lo zir tir to zong aya dom zok dai ani Bible chu hun tha kape a chu voina Adventist kani chan hi ani apa thina chu atur hlena a chumia zara pathian a mu pha ta ni in asoi kanuna alung chiat thlak lai tak anina a limom takin atopani Krista ne na lokalin ka zo na zong chan na chu kamu a khang hun zong a khan pathian chuan min om pui reng ani ti na soi bol ta nga chana zong mek tu Mongolia mi te tan lo tong trai veng che he quarter chol ni voi som pathum na tholom then khathian Ulan Batar Mongolia a chanchin thapon na tura no pangte tan recreation center hon na turin atan puidona Mars ni som ni pakwa a phal taka thil pek na in rom na wangin lom thu kan soe khati zong kha tun truma Rawngbawlna chanchin kan ngai thlak thei chu ani